Ole thir tu te in zawa in chi bai le phot ule vo in chu geranium lovers hotan thu toy tlem kron soido na hei in muang hian ka geranium pakhat pahnih hi duat bik deuh me ka neya hetami le abulami che hi tricolor hi ka duat em mai ni a chan chu an mawi em a hei hi tricolor ani a kung khata hian chi thumin a para hei hi arang ani ta khu arang riai khu aron khu mum pawh mo chuan a pink le orange in a par nei chu kung khata hian mo chu ka du em mai ni chuan hei hi chu hei hmuang hian arang sa ta a chuan hei tunlai chu ka lei tha siam kha ka pe a chuan hmania par light le nim powder ka phul hleka chuan thingpui fe hi tlem hi ka vada zeuh thin ni an nge em mai a kung khata hian hei hi in hmuang hian a par tu hi aron lor mek lai hian a ku mum aron in siam le ni hei ta hian mo chuan ek lampang reng kha ka pe du to lowa ka video ma sa lo en tu te kha chuan in shed ka riga man deuh khan ek ka pe a kumtira khan a hna an ron rau eng pop a chuan ka phorh chhuak le veka det ut hmangin ka chawm ani chu thingpui fe mo thingpui fe man hnu kha ni sat lai kha ka pho ro thin a ka pol zeuh thin ta ni chuan tun thleng hian pol le ka du box si a thingpui fe kha par light nen te ka mix le pop a tikhan tunah hian thingpui fe le par light le nim powder hmang khan enkawl chho zel ta khu mor khata hian pahnih aron ku mum tian pakhata par mek lai hian ku mum aron in siam le a an ngei dan kha karon hmu chak cheu ani chu mani ina thil ka han practice a tian en chin nan ka han hmana a hlawhlin na ka hmu hian kalawm em thin a hei pawh aron ku mum mek lai pakhat pawh aron par chhuah hma in a hmawr lamah tho ku mum kha aron awm le a an nge em ni chu a leiah hian tui ka pe ngai lawa masengin thingpui lumna hnu ala bangawi ang hi kawa lei zeuh thin tuipa ngai ka pe ngai lo fur lai chuan mo boruak hnawng kha tok em a chuan thingpui fe kha a hnawng ka pho ro lo boka chuan a tui hip tu tan ka tia par light ka han pulh kha ni a chuan artui chhut dip kha ka pulh thin bawk ani heng hi ka vi nun te kha ni a saron no ho kha hi rose ka vi nun ho kha ni boka a hna no zik no ron chhuah sep a chuan ka rose ah hian bone meal powder kha ka phul boka tunlai chu heng hi ka vi nun te ka rose ho kha ni a hei boruak hi a hnawng lutuk a pot te pawh an fel fai lawa silfai thlapa ka phunna te pawh ron tui ek le a ron pat ek le a chuan hei saron vi nun te le rose vi nun te chuan hei in hmuang hianin nakina heng ho nursery ho pawh ron lian anga kan en zelang chuanin lo thlir tu te in zawa in chi bai bye le phot ule kan tong sual le nok thin lo hrethiam ro u like and subscribe kha khongai min lo pile don unia bye le vek ule